CMS Holidays. Siddhartha chuan a nula biak lai chu hotel lama a kalpui lai chuan reporter ho chuan an rawn bawh buai ta thut mai a. Siddhartha thinrim chuan an camera chu laksakin a paihsak ta thuai thuai mai. Chutah an insual buai chhunzawm ta. Amaherawh chu an lo tang rual si a, Siddhartha chuan a hneh ta ngang lo va. Leia an chhir hrep lai chuan Zavita chuan rawn hmuhin a rawn chhan hman hram a. A ina hruai haw in a hahdam tir hnuah reporter zo chu hlau tawh lo turin a thlamuan a. Javita hian Siddhartha nu hi a hmangaih em avangin a fate thlengin a venpui lo thei si lo va. Hei vang hian Siddhartha pawh lawm hlein a share transfer agreement chu a sign sak ta nghal hial a ni. Tin, Zavita pawn a tuk lama pawisa a pek tur thu in a tiam ve bawk a. Amah erawh chu Siddhartha hian bum a tawk dawn tih reng a inhre si lo. Phur taka Kanai va hmuhin tlanbopuiah a va sawm a, a tirah chuan Kanai hian lo hnar mah se million 200 lai a nei dawn tih Siddhartha'n a sawi takah chuan a rilru a thlak leh ta. A pasal hnena a kir leh hnu tang hian a nun chu a chep khawp mai a, a pasal chuan engtik lai pawn en thlain gym a kal pawh a phal tawh lo hial a. A pasal laka a lungawi lohna a sawi ve lahin thununna hnuai a i awm peih loh chuan chhuak mai rawh tiin a lo chhang hmak si. Hetiang vel a nih avang hian Kanai chuan Sedata chu a fate hruai a zui mai tha ti ta a ni. Kanaiin a sawmna a pum takah chuan Sedata chu a phur hle mai a. Lo inpek fel vek ula, naktukah ka lo la mang che u tiin an inkalsan ta a. Mahse, an kal hma chuan Sedata hian thil tih fel tur pakhat a la nei tlat, a nupui chu a then fel phawt a ngai a ni. Tichuan, Nalani chu call-in restaurant pakhatah chuan inhmuhpuiah a va sawm ta a. Nalani ngaih chu a tha lo ngei mai, a chhan chu a pasal hi ni hnih thum lai a bo tawh tlat a ni. Engpawh chu ni se, Nalani chu nalh theih ang bera incheiin perfume te chu a inkap ve a. A pasal chuan eng rilru pawh lo pu se a hneh theih nan a inbuatsaih a ni. Restaurant ah chuan va thlengin Siddhartha nen chuan an thu dun ta ran a. Siddhartha chuan chairman a nih tak loh thu leh a ro thil zawng zawng a chan thu a sawi ta a. Nalani chuan mak ti hle mah se, Chung thil te chu engah mah ka ngai lo, i hmangaihna chauh ka duh. I harsat ni ber pawn i kiangah ka awm ang a, kan sual chhuak zel ang, a ti ta. A tawngkam chuan Siddhartha thinlung chu a khawih ngei mai. Mahse, inngaihtuah harh vatin inthen a duh thu chu a hrilh ta vat a. Nalani chuan chhan ngaihna mai a van hre lo tak. A mittui chu a luang nghal zawih zawih ringawt. An bul maiah a nu chu thuin an thusawi chu a lo ngaithla ru reng tih pawh an hre hauh lo. Nalani rilru na chu thawi dam ve deuh nan Siddhartha chuan a kut vawn sak a tum a. Mahse, an inneih zungbun chu a bun tawh hauh lo tih Nalanin a hmu leh zel. Chutah, a kuta zungbun chu phelhin a pe let ve ngat a, a chhuahsan zui hmak. An inneihna a la rei lo tehlul nen, engvanga tuna inthen duh leh mai nge tih chu a hriat thiam bak a ni tlat. Haria chuan Nalani chu a ruk a lo zui zelin a lo veng ru reng a, va dinchilhin haw tur chuan a thlem thlu ta. Mahse, in a thlen chuan a thawmhnaw chu a pek ta sawk sawk mai. A nu leh Muzo te chuan mak ti taka lo enin chutia a awm chhan te chu an han zawt a. Nalani chuan a pasalin a then dan te chu a sawi ta vek a ni. A nu te chuan lo dang ve hram mahse Nalani chuan a hnial ve tlat sia. Kuroklu chhungkua chu an keh chhe zo ta. An fanu leh an makpa an chhuah hnuah an fapa leh an monu te an lo inthen leh zel si. Mahse, an dinhmun dik tak chu pa ber hriatah chuan an sawi ngam tlat lo. A chhan chu heart attack a nei leh ang tih an hlau a ni. An driver Haria chuan Nalani chu an inah a va thlah ta a. Mahse, Nalani chu an kawngkapui zawnah chuan ding datin an inneih zana a nu thu hrilh chu a ngaihtuah chhuak ta thut a. Pasal i nei tawh a, i lo let leh thiang tawh lo, tiin a nu chuan a lo hrilh tawh tlat. Hei vang hian inchhungah pawh lut ngam lovin a thiannu inah chuan a va inpu lut ta tawp a, a thiannu chuan theihtawp a lo hnemin Nalani rilruna pawh a zia phah viau bawk. Siddhartha chu Nalani nu chuan lo thut chilh nghalin Siddhartha hnenah, Engvanga ka fanu chunga tha chhuah thei miah lo nge i nih le? tia zawtin inthen a duh chhan te chu a zawt bawk a. Siddhartha chuan, I lo pawi ve na tur a awm lo, kan nupa inkar a ni, tiin a chhang duh chauh. Nalani nu chuan he mite nupa inthen chhanah hian Kana-i a lo inhnam hnawih a nih a ring nghal a. A fanu heti taka rilru na-a a awm ta hi a khawngaih lutuk a, a ṭahpui hial hnuah phuba chu laksak ngei a tum ta. Tichuan le, a tukvar chianah chuan Pu Kuroklu te kawngkhar chu va kik bur burin pa ber chu a fala biak a va phut ta. Chutah Nalani nu chuan pa ber chu engkim hrilhin. A fapa in Nalani a then vanga Nalani a chhuah tak dan te chu a sawi ta vek a. Pu Kuroklu chuan a fapa chu a zahpui kher mai. Hma i lak vat loh chuan i fapa awm dan zawng zawng hi reporter te hnenah ka theh darh hreh miah lo ania a ti takah chuan Pu Kuroklu chu a tlawm ta viau a. Sedata te nupa inkar a siam tha vat lo a nih chuan Nalani nu hian ti tura a intiam hi a ti duh tak tak dawn tlat. Tichuan a chhungkua leh company te chhiat vek ai chuan Nalani nu hnenah Sedata chu ṭhingṭhiin ngaihdam ka dil tir ngei ang a ti ta a. A sawi ang ngei thil thlen tir tumin a fanu chu a ko haw ta phawt a. Sedata credit card zawng zawng te block tir vekin engmah a neih loh chuan a lo kir leh mai ang a ti a. Mahse, Selini chuan a share zawng zawng million zahnihin a hralh daih alawm a lo ti si. A fapain a company share ve a hralh tih a hriat chuan a lungphu a rang kher mai. Lehlamah ve thung chuan Nalani te nufa chu inhnuai lamah an lo awm a, a tet lai atanga phuar thintu corset ngei mai kha a nu in a phawrh lai a hmuh chuan Nalani tha chu a khur hlawk hlawk thei. Pasal i nei tawh lo bawk a, a hma aia ve nasa ti ngai tiin a nu chuan a rawn keng chhuak ta mai. Naktuk atangin corset hi i ha leh tan tawh ang, awmpuinu hian a bual bawk ang che, a ti ta. A nuin hetia a tihna chhan chu Nalanin an nupa inkar siam that a duh theih nan a ni reng si. A tum ang ngeiin Nalani rilru chu a kuai her chiang viau aniang. Nalani chuan an nupa inkar chu siam that dan phet a ngaihtuah dawn ta. Corset tawk tak haka thununna hnuai awm reng te chu tuin nge duh tawh bik ang? Airport lamah Sedata chuan Kanai leh a fate chu a lo nghak ran tawh a, an lo thleng ve chiah tihah chuan a phone chu lo riin bank lamin a account an freeze tih an rawn hrilh ta mai. Zavita khan a company share kha lei leh duh lovin a lo kir leh a, a bank account pawh tu berin nge freeze tir tih pawh a hre lo a ni. Zavita chuan rawn call nghe nghe in mi nun tibuaiin infiam ran i hmang kual mai mai thin a, an dinhmunah ding ve chhin ta che a la rawn ti ngat zui. A awmzia chu darkar hnih liam ta khan Pu Kuroklu chuan Zavita chu va kal chilhin Sedata share kha pe kir leh turin a va hrilh a lo ni a. Inhmelmah an nih avangin a tirah chuan Zavita chuan pek let a tum hauh lo va. Mahse Pu Kuroklu chuan kan inhmelmak na hi dah tha rih rawh. Nakinah kan ching fel dawn nia. Mahse tunah hian Sedata te nupa an keh chhe mek a, hmeichhe pawi sawi lo rilru na takin a awm mek asin a ti ta. Tin, Sedata kha Kanai nen tlanbo an tum mek a, pawisa nei lovin awm se an tlanbo lo mai ang a tih leh chuan Zavita pawhin ngaihtuah chiangin hmeichhe fel tak leh pawisawi lo nun chhe mai tur a venghim thei dawn tih a man thiam ta. Airport lamah chuan Kanai chu nun bul an ṭan thar dan tur suang tawhin Sedata chu a pan a. Sedata lah chuan thil thleng chu engmah a hrilh ngam hauh lo. Dawra an kal te pawh chuan a credit card chu a hmang thei ta hauh lo va. Kanai fanu thil ngen te pawh chu leina tur a nei ta lo. A hmun kan thlen hunah ka lei dawn che nia tiin a thlem lungawi thei hram chauh va. Tunah chuan Siddhartha chuan neih reng a nei ta lo. Kanai hnenah nun nuam taka an khawsak dan tur a lo sawipui nasat vei nen. Engmah a neih loh chuan Kanai hian engah mah a ngai dawn lo tih pawh a chiang em em mai si. Thudik pawh hrilh ngam lo a dinhmun khirh taka a awm lai chuan Nalani chu a ngel thianghlim ang mai hian a rawn lang hlawl mai. Nalani chuan amah chauh chu enin an bul maiah Kannaite nufa lo thu pawh chu a hmu hauh lo va. A nu thuhnuaia hrehawm taka kun leh ai chuan an nupa inkar chu siam that a rawn beisei a ni. Mahse, Sedata chu lo haw tura a han thlem chuan a lo duh hauh lo. Ka pa in min tui thlar tawh a, ka pa ka hlau alawm, engmah neih pawh ka nei tawh hleinem a ti tuau a. Nalani chu a nu control na hnuaiah a nu hlau reng reng a sei lian a ni bawk a, Sedata rilru tur chu a hrethiam pha tlat. Khawvel tawp thleng pawn tlan chhe mah la i pa i hlauhna chuan a zui zel dawn tho che. Chuvangin hmachhawn tawp ngam rawh a ti a. I hausa emaw, i rethei emaw, i kiangah ka awm tlat dawn alawm a tih phei chuan Sedata hnuk chu a ulh nasa tawh ngei mai. Chutah a nupui kut chu vuanin a kalpui ta daih a. Kanai chuan lo hmu rengin mak a ti ngei mai. Sedata chu call nghal tlut tlut mahse phone a lo off hnan hmak si. A tih ngaihna hre lo chuan an inneih zungbun chu a bun leh ta tawp a, in lam chu an pan leh ta hnek hnek tawp. A fate hnenah chuan thil thleng chu sawi chhuak lo tura tiin a fanu chu damlo der turin a hrilh a. A fanu chu inchhungah pawm lutin a pasal chu bum a tum vel, amah erawh chu Alp chuan suitcase vel a hmuh atang chuan a ring hlel tlat mai si. Chutah private detective ruai hialin tun hnaia Kanai chet velna chu a chhui tir ta nghal a ni. Sedata ve thung chu Nalani kut vuan tlat chung leh hreh tak chung chuan inchhung lam an lo lut a, a pa in an hmel a hmu chiah chu a sa ngei mai. Mahse, a pa in a an khum lai tak chuan Nalani chuan lo pawt chatin a fala inbiak a duh thu chu a hrilh ta a. Chutah chuan Nalani chuan a pa chu a hmai hmaah a dik lohna lai a hrilh ta phawng mai. Pu Kuroklu hi pa hausa tak ni mahse a fate tan a nel awm lo thin em em a, a fate harsatna pawh hriatthiam sak a tum ngai lem lo. Heng zawng zawng hi Nalani chuan sawi vekin a faten engkim an hrilh nan insiam tha turin a hrilh ta a. Pu Kuroklu chuan a thusawi chu dik ti ve hle mahse zankhat thil thua a mizia chu a thlak thut thei bik si lo. Hetah hian Nalani chuan tih dan tur a hrilh a. Nangmah leh nangmah kha inngaidam phawt la, tichuan midang ngaihdam i zir dawn nia a ti a. A dawtah chuan i faten thil an tihsualin hau mai lovin anmahni siam that tir tum zawk rawh tiin a hrilh leh bawk a. A thusawi chuan Pu Kuroklu rilru chu khawih hlein a chhungte zawng zawng hriatah chuan a insawifiah ve ta a. Pa tel lova seilian ka nih avangin pa hmangaihna ka dawng ngai lova. Chuvangin ka fate hnenah ka hmangaihna pawh ka ti lang thiam thin lo, a tih chuan a chhungte rilru pawh a dang ta zar mai. A rorel dan pawh thlak danglamin Sedata pawh a inzir nan an branch hawn thar buaipuitu turin a ruat ta a. Hei vang hian Nalani lakah Sedata chu lawm hlein theihtawpa hmangaih a duat chu a tum ve ta a. Engtikah mah a rilru tih nat sak a duh tawh lo a ni. Mahse, nikhat chu Kanai chuan rawn kal chilhin a rawn chhuah chhal ta hrep mai. Harsa in ka fate nen tlan bo pui tur che in kan rawn inkai chhuak a, min thulh san leh thut si. Ka pasal in a hriat vaih chuan i chak lo viau vang a rawn ti tan tan a. Siddhartha chuan, Sum engmah ka nei lo tih hrilh ta che ila min tlan bo pui tho ang em? tiin a zawt ta. Kanai chuan chhan har a ti ngei mai. Chutah Siddhartha chuan, Kha kha lawm Nalani nena indanglamna. Ani chuan engmah nei lo mai la min la chelh chang chang a, ka pa lakah pawh min chhan hial asin tiin vawi khat mah inbiak a duh tawh loh thu te chu a hrilh nghal ta vek mai. Amaherawh chu Kanai hian ngawih reng a tum hauh lo. Phuba lak duhna rilru a pu leh ta. Chutah pawna a chhuak chiah chu Nalani pa a hmu ta hlauh mai le. Lemchang nghalin a tap vel ta vak a. Nalani pa chuan rawn pan thuaiin a ṭah chhan te chu a rawn zawt ta a. Kanai chuan chhuan lam fahrah te te siamin a phone number te a dil ta daih mai. A phuba lakna tur chu bul a ṭan fel ta. Nalani te nupa inkar a ṭha tawh tih a nuin a lo hriat chuan a lawmpui ve hle a. A pasala pa mizia a siam ṭhat sak tih a hriat phei chuan a chhuang ngei mai. Mahse, an titi lai chuan Nalani chu magazine cover atan thla la turin an rawn sawm a, camera a ngainat lo em avangin a lo hnar nghal hmak. Amaherawh chu a nu chuan an sawmna chu pawm turin a lo nawr tlat mai. Turkey-a chhungkaw lar takah i tel tawh a, i hmel te pawh pho lang tam ve la. Bakah, i intih nalh ve deuh loh chuan i pasalin midang a ngaihsak san mai ang che, tiin a nu chuan a lo fuih zual chauh. Tichuan, a nu thu chu awiin Nalani chu a intiparh chho vel ta a. Sedata pawh chu a zunah a uai thar nge mai. Zungbun man to tak te lei sakin a nupui chu a pe vel a. Mahse, Nalani chuan a duh zawng leh duh loh zawng suina chang a hre ve tlat tawh. Zungbun hlui hi ka duh zawk tiin a chhang a. Mipa hian an kawppui te mi hma a han pho lan vel hi nuam an ti a ni mahna. Sedata pawh hian a chhuang thin hle a. Tunah chuan a nupui hi chan a hlau tawh viau. Nalani chuan a pasal a hliah khuh zo vek tawh a, a chang phei chuan Siddhartha hi a lang nep zo vek thin. Tum khat chu an hotel thara press conference an neina an nupa chuan an va inlan ve a. Siddhartha chuan thu sawiin an hotel chu changtlung thei ang bera siam zel a tum dan te chu a sawi ve a. Mahse press ho chuan a thusawi chu hnawlin Nalani chungchang ringawtah zawhna an zawt ta luai luai mai. Hotel chungchang chu an thu leh hla ah chuan a leng tawh hauh lo. Nalani kawmna hun pawimawh an hmang chu a ni ta ringawt. Sedata chu a lang ta nalh mai si a, hrehawm ti takin a lo ding ve ngar ngar tawp. Muzua tawm bo peih lutuk pawh chu Nalani chuan puih tumin bialnu te nei ve turin thu rawn a pe tawp a. Mi fel tak niin hmeichhe tan chuan sawiselna tur a awm dawn lo tih hriain a thiannu nen chuan a inhmelhriat tir ta a. A thiannu chu leng tura sawmin Muzua chu a sawi hmuh tan ta a, mahse a thiannu hian Mipa tawm bo peih deuh chu ka duh lo alawm, a lo ti tlat si. Muzo chuan an thusawi a lo ngaithla ru reng tih an hria hauh lo. Chutiang a nih chuan Nalani tih lawm nan tiin bialnu te chu ka nei reng alawm tiin dawt a hrilh ta tawp a. Nalani chu a lawm ngei mai. A bialnu chu lo hruai tur chuan a ti ta hial a. Muzo chuan a bialnu anga chang tur hmeichhia a rawih tawp mai loh chuan tih ngaihna a awm ta lo. Hmeichhe pakhat Melissa tih hmingpu chu a bialnu atan ruaiin a hmeichhe duh ber Nalani ang tur chuan a inchei tir ngat a. Mahse, Siddhartha chuan a hmuh hnu ang riauin a hre tlat. Ka hriat tawh hnu i ang hle mai a tih chuan Melissa-i chuan thil a hre chhuak ta. Hotel-ah Siddhartha nen hian an lo indawr tawh tlat. Mahse, vanneihthlak takin Siddhartha hian a hre chhuak zo lo hlauh. Chutih lai mek chuan Kanai pasal chu a detective rawih chuan a thil hriat a lo hrilh ve mek a. Kana-in ram pawn a kalna tur ticket a book a, mahse an kal leh lo tih chu a hrilh ta. Chutah chiah chuan Kanai pasal chuan thil a hrethiam ta. Siddhartha nen a fate chu tlanbo pui an lo tum tih a hriat chuan a thinrim lutuk chu a puak keh lo chauh. Kanai passport chu laksakin a credit card te chu a cancel sak nghal vek a. I duh hun hunah i chhuak thei, mahse ka fate hi lak bo i tum anih chuan ka that ang che tiin a vau a. Kanai tih ngaihna hre lo chuan Siddhartha chu message va thunin inhmuhpuiah a va sawm ta tawp a. Hetih lai tak hian Siddhartha'n a phone a lo ak tlat lo. Nalanin a phone ri chu lo hriain Kanai message te chu a lo hmu vek si. A pasal leh Kanai inkarah chuan ri ret ret a awm leh aniang tih chu a ring nghal. Chutah phone chu ri lehin Siddhartha chuan tha taka a chhan hnuah ka thianpa hmuh lawk ka ngai ka lo va kal ang a ti ta. Hmeichhe dang lak atangin a pasalin message a dawng tih a hmuh chuan Nalani chu a ngaih a tha thei tawh lo va. Mahse thinrimna ti lang nghal vut lovin a en thli thlai phawt a. A rin ang ngeiin Siddhartha chuan phone call dawng lehin mi nen inhmuh an ngaih thu a sawi ta chiah mai. Nakinah Nalani chu message a address inziakah chuan a va kal ta ngat a. Mahse, ban phena biru meuha a enthlak hnuah a rin loh tak mai chu a rawn pen lut ta tlat mai le. Kana i hmu tura lo kal chu tu dang ni lovin ama pa ngei chu a lo ni tlat. Kanai nena an inbiak dan lah chu hmelhriat satliah inbiak dan nen a inang hauh lo zui. A nu chuan a chanchin lo zawtin lo call chiah mahse, I pa chu Ambassador pakhat nen kan chhuak lawk dawn a ti a, a chhuak a, a tih takah chuan a nu chu a pa chuan dawt a lo hrilh tih a man thiam ta vek a. Thudik a hrilh chuan a nu rilru chu a na dawn si a, chhuan lam siamin phone chu a dah ta tawp a. Ina a haw hnu chuan a pasal hnenah, Ka na in message a lo thawn che kha ka lo chhiar ru a, a address sawiah khan ka va kal a, a ti dek dek chu Siddhartha chuan, Ka na nen hian min ringhlel reng zel suh, a lo ti vat a. Nalani chu inthiam lo deuhin a pa hmuh dan te chu a sawi ta vek a. Siddhartha chuan a tirah chuan mak ti ve viau mah se, Ka hriatna a rei tawh lawm. I rilru na ang tih ka hlau va ka hrilh duh lo mai mai che nih kha a lo ti then mai a. Nalani lah chuan a awih em em tawp mai. A tuk lama Nalanin a nu leh pa te a va tlawh pawh chuan a pa phone be lai chu va hre leh chatin Kanai chu a pa chuan aw nem tak hian a lo ko vel a. A pa leh Kanai te chu an inngaizawng tak tak a nih dawn hi tiin Kanai inah chuan a va kal ta nghal. Ka vawikhat hmuhna atang che khan ka ngaina lo nghal che a, hmeichhe duk dak lo tak i ni tih hi ka hre thei nghal tih a bul tanin I pasal nena in inthen chhan te kha ka pa nena in inngaihzawn vang em ni tiin a zawt ta hial a. Ka na-i chuan a puhna te chu a lo helh ngei mai. Ka pasal bak ka mutpui ngai lo, tin i pa nen hian thian tha tak kan nia, a bak a awm lo tiin a chhang ve hmak a. Nalani chuan a awih lo ngei mai. Mahse a rin dan chu a dik a ni tih hriat nan finfiahna a la hmu mai si lo va, a kalsan leh rih ta tawp a. Lunch an eikhawm lai chuan Siddhartha chuan a u Muzoa'n bialnu a neih ve thu a sawi chhuak ve a, a nu chu a phur ngei mai. A fala va be nghalin a bialnu chu a hmuh ve duh thu te a hrilh hnu chuan zanriah kilpui turin sawm rawh a ti a. A nu thusawi chu zawmin Muzoa pawn Melisai chu a hma ang bawk a ruai lehin a chhungte ngainat zawng leh an ti ti duh zawng te a hrilh ta vek bawk a. Melisai hi dik tak chuan chhungkaw khawsak harsat tak atanga lo sei lian niin a nu dam lo chu a chawm a ngai a, chhunah nurse hna thawkin zan lamah chuan a inzawrh a ngai ta thin a ni. Muzo hian a dinhmun hre chiangin a chhungte chuan thudik hria se chuan an duh dawn lo nasa tih a hriat avangin lem a chantir ta hi a lo ni a. Chhungkaw khawsa thei tak atanga lo chawr chhuak anga insawi tirin ram pawna awm reng tawh ang chuan a insawi tir hnuah a hlawh atan a thawmhnaw hak tir leh tlereuh man to tak tak te chu a pe ta thin a ni. An ruahman ang ngeiin tlaiah chuan Melisai chu Kuroklu in kawtah chuan a rawn thleng ve ta a, an in leh lo a han en chuan an nun chu awt sawt viauin mi hausa tak nupui ni chu a thil tumah a dah ta hmak a ni. Kurok lu chhungkaw kiangah chuan Muzoa'n a hrilh ang thlap chuan khawsa in an ni pawh chuan rinhlelhna nei hauh lovin an lo kawm ve bawrh bawrh mai a. A chhungte chu Germany lamah an pem vek tawh tih a sawi phei chuan an phur tlangin Muzo nupui tur atan chuan an lo nem nghet titih nghal der mai. Amaherawh chu Melissa-in a sam a siam that chiah tih chuan nghawng a tatu chu Sedat-a chuan a lo hmu chiang kher mai. Hmana kawl gal rawih kha a ni tih a hre chhuak a, a u bialnu a lo ni ta mai chu mak a ti hle a. Tawng chhunzawm ngaihna pawh hre tawh lovin kil khatah chuan a lo thu thlan bawrh bawrh tawp mai a ni. Pi ber lah chu phur em em mai a, Engtikah nge in innei anga, engtikah nge fate innei ang aw? tiin a thuphung a sawi lai chuan Sedat-a chuan lo khap vatin, Mi inkar chutin an lo ruat ve vut ngai lo, a lo ti hmuk a. A chhungte chuan a tawngkam teh hmuk chu mak an lo ti ngei mai. Zan a lo tlai zel a, Melisai tan pawh chuan haw a lo hun ve ta a. Mahse, haw a tum lai tak chuan Harry-a a lo lut chu an hmu ta thut a. Harry leh Melisai te hi veng khat niin an inhre chiang em em mai a. Harry hian Melisai nu hi a theih ang tawkin a lo pui ve thin a ni. Melisai a hmuh vaih chuan nel deuha biain a sawi loh tur tur a sawi chhuak dawn sia, Muzo leh Melisai te chu an tal buai lek lek a ni. Mahse, Muzo chu Melisai hliah zawng chiah chuan dingin Harry chu inchhungah phalna tel loa a lo luh avang chuan a hau vel ta tawp a. A chhungte chuan Muzo mizia te thut chu an hrethiam lo ngei mai. Harry chuan inthiam lo tak hian, Ka pu hnenah thil pek ka tum ringawt a, inleng an awm leh awm lo pawh ka lo hre lo alawm le, tiin ngaihdam te a dil nghal bawrh bawrh a. Mahse, Muzo chu Melisai thup a tumna lamah chuan a vin leh ta hrawk mai. Ka pa i chung a that em avang hian kan chhungkaw member i ni ta tihna a ni lo ania. Harry a zak lutuk chu a bang nghal nal nal ringawt. Pu Kuroklu te nupa chuan Milesai chu tha an ti em avang chuan Siddhartha Hotel enkawl laiah chuan thawk turin an lo duhsak vel viau a. Siddhartha tih lovah chuan midang ho pawh chuan tha an lo ti ve viau a ni. Bah deuh nuai hian Siddhartha chuan, Kan la hre chiang si lova, Muzo tan a tha tak tak angem aw te a ti vel nawk nawk a. Mahse Pu Kuroklu te nupa chuan an fapa tan Milisai hi a tha ber niin an ngai hmiah mai si. Muzoan a duh chhung chu Melisai lamah ka chang tlat zel ang tiin nu ber chu a tawng chhuak ta hial si a. Muzo hi a tet lai atanga hnungzang ruh dik lo a ni a. A nu hian a tet laia a lo duat tawk lo avang khan inchhirin tunah chuan a hmeichhe duh zawng thleng a duat a tum tawh a ni. Sedata hian Melisai hi a hre chiang si a, a chhungte lah in heti hian an ti tlat bawk si. A mang ang tih ngaihna hre lo chuan a u Muzoa chu biain Melisai nena an inkar chu ti tawp turin a va ngen leh tawp a. Mahse a u chuan chutianga a ngenna chhan a zawh chuan a chhan dik tak a sawi ngam si lo. Melisai nena an mut dun tawh thu chu sawi chhuah leh chi a ni teh nang. Chhuan lamah eng emaw dik lohna lai riau a neiin ka hria a ti ta tawp a. A u pawh chuan a thusawi chu thutak khukin a khukpui duh ta lo va. Engpawh ni se, Sedata chuan Milisai chu tlang taka biak a tum ta a. Amah dawr tur anga kalin Milisai inzawrhna a a pu chuan Milisai chu call nghalin darkar khat chhunga hotel a lo kal tur chuan a hrilh nghal a. Milisai chuan sum a mamawh em avangin a hnial thei ta lo a ni. Tichuan nula rethei tak chu hotel ah va lutin elevator atanga a lo chhuak phei chu a rawn che lo ta kher mai. Mahse a kalna tur room a hawng chiah chu a hmuh tum loh deuh a hmu ta. A bialpa nau a lo ni reng mai. Siddhartha chuan a rin aiin a lo hre chiang tlat. Hmuhsit hmel tak a lo enin zak thei lo a tih zia chu a awm danah chuan a ti lang chiang hle a. Kan awmpui te ai pawh ni hniam zawk a, engtin nge? Ka u teh meuh chu pasal ah nei thei tur anga i lo inngaih theih zawk tiin a tawngkhum ta zek mai. Chutah sum thahnem tak the thlain Hei hi lala, ka u leh ka chhungte lo tibuai tawh suh. A nih loh chuan i chak lo vang, a ti ta hmak a. Chutia a ti takah chuan Milisai chu a insum thei ta bik hauh lo. Eng anga nge i inngaih a? Nupui hmel tha deuh i neih tak avang khan i tenawmna te kha a kiang ta anga i ngai em ni? a ti let ta hrep mai. Mahse, Sedata chu a la tlawm duh hauh lo. Milisai hmai chu thamin, Taksa zuar mai mai a nih kha. Khadi khan min ti ve khang lang suh, a ti let nek. Chuta chinah tak chuan Milisai thinin a tuar ta lo. Hmanah Sedata nena an indawr khan Sedata kha a rui viau a. Milisai khan video in a lo capture hlauh mai a. Sedata hnenah chuan video chu tih viral ah a vau ve ta ngat mai. Tawng tam lova i u min neih tir chuan engmah ka sawi lovang tiin a kar ve ta. Sedata tan chuan a hlauhthawn awm ngei mai. Milisai hian a tip mual pho mai ang tih mawlh chu a hlau ve ta a ni. Heta chinah hian Milisai chan chu a tha chho vein a tum angin mi hausa nupui chu a ni thei mai dawn tlat. A tukah chuan Muzo hriatpuina tel hauh lovin Pu Kuroklu te inah chuan a va kal a, a nu leh pa te chu a lo va tlawn leh huam huam a. Muzo leh Sedata te hian an chhungte hriat loh chi thuruk an nei tih a hriat avangin a huang tau tlat a. Tua mah mah chuan an hnawt chhuak ngawt ngam si lo a ni. Pi ber chuan Muzo chu nupui nei vat a, fa nei vat tur chuan a tur ta ngat ngat si a. Muzo tih ngaihna hre lo chuan Melissa-i chu a fa la be turin pawnah a ko chhuak ta tawp a. Ama thu a chet a lo la ringawt chu a ngaihdan a ni lo kher mai. Mahse Melissa-i chuan, I nu in lo leng turin min ko alawm, a ti ve tlat si. Muzo chuan awih vak lovin, Ka hriatpuina lo chuan ka chhungte hi i hmu tur a ni lo. Kan thuruk hi an hria nih chuan kan chhe vek a ni mai a ti a. Amaherawh chu Melissa-i tan chuan a thusawi leh a vauna te hi engmah a ni tlat lo. Retheihna tlanchhiat san tum hmeichhia kha a ni tlat. Lehlamah Siddhartha tan pawh Melissa-in Muzoa a neih chuan chhungkuaah Melissa-i chuan ro a rawn rel nasa dawn tih a hre si a, hlauhthawnna hlirin a khat tlat a ni. Siddhartha chuan theihtawp a thluak hmang vein a tukah chuan Melissa-i inzawrhtirtu chu a va bia a, Melissa-i khan ka lung a ti awi lo khawp mai. Kan mu dun lai video ten a lo la a, kha video kha i lak let sak loh chuan i sumdawnna ka ti chhia ang a va ti ta hmak a. Milisai inzawrh tir tu pa chu a sang ngei mai, Milisai chu restaurant ah va hmu nghalin a hau ta nghal bawrh bawrh a. Siddhartha te chu kan rama pa hausa ber fapa a ni sin, nunna engzat nge nei a inhriat a a tih chuan Milisai chuan video in ka record reng reng lo a lo ti ve tlat si. Ka nunah an lo buai loh nan ka hmang ve mai mai a nih kha a tih chuan amah ruaitu pa pawh chuan hrethiamin Siddhartha blackmail nan hman zawm a tum ta hmak a. Lehlamah Nalani pa chu Kanai nen an inhnim hnaih takah chuan a nun chu a lo hlim sawt viau mai a, a nupui pawh chuan a hlim sawt zia chu lo hmuhin a inchei dan te thleng chuan a danglam riau tih a hmuh hmaih hauh lo. A phone pawh chu silent ah a dah ta zia mai. Hengte avang hian nu ber chuan a ringhlel lo thei ta lo va. Pa ber inbual hlana a phone check sak a tum pawh chuan pin code a lo thlak daih tih a hmu leh zel si. Pa ber lah chu inthup thiam viau emaw a intih laiin ka naih a text chuan a hlim hmel a thup zo ngang si lo. A nupui chuan eng emaw thup a nei tih a hre chiang ta viau. Nikhat chu pa ber chuan pindana biru meuhin ka nai chu bia a, kawngka lehlamah a nupuiin a lo ngaithla ru reng tih a hre hauh lo. A nupui thinrim chuan chumi zan chuan tu hmeichhia nge a biak thin tih a zawt ta. Pa ber lah chuan ka thawhpui a nia, hna thil kan sawi alawm tiin dawt a hrilh vel a. A letlingin a nupui hnenah chuan kum 50 kan innei tawh a, min ring ngam miah lo maw tiin a puh let daih mai si. Nu ber chuan chhang ngam lo mahse a rinhlelhna chu a la dai thei hauh si lo. Chutah pa ber chuan an fanu chu taxi-in a lam tang tur chuan a va ngen ta tawp a. Hmeichhe dang ka be lo tih i nu hnenah min sawisak ve rawh a rawn tih chuan Nalani chuan a hreh ngei mai. Dawt sawi thiam mi a nih loh karah a mit ngeiin Kanai nena an inbe lai chu a man fo mai si a. A tih ngaihna hre lo chuan a thiannu chu a va rawn ta tawp mai a ni. A thiannu hi a pa thawhna nen an thawhna a in an avangin a pa chu a lerin a hriat leh hriat lo chu a va zawt a. A thiannu chuan, I pa hi a ler awm ang reng reng ka hre hauh lo tiin a lo chhang hlauh mai. Heta tang hian Nalani ngaih chu a tha ve deuh a, a pa chu a nu lakah a la rinawm angah a ngai ta a ni. Chumi tlai chuan a thiannu chu an inah lo peng kawi nghe nghe in an thawhna company in hotel thar an hawn thu chu a rawn sawi ve a. He hotel thar vang hian company hnuaia thawkte chu an buai phah hle tih sawiin an haw hnu thleng thleng a call an la dawn reng thin thu chu a sawi ta a. Hei hian a pa phone hman ruk vel chu sawi felin a nu tan pawh rinhlelh tur a rawn thai bo ta duak a ni. Amah erawh chu pa ber chuan document tih fel ngai ka nei tih chhuan lamin room lamah ka nai bawk chu a lo va be leh a. Ka na in zanriah kilpui a sawmna chu lo hnarin kan nu in tunlai chu min en thla reng a, ka ngai pawimawh lo che tihna a ni lo ania. Hun tlem min pe rawh a lo ti mawlh mawlh a. Mahse, Nalani thiannu Biluri chuan a tawng chu kawngka pawn lam atang chuan a lo hre fuh ta tlat mai. A mi rin em em leh a pa ang chiah a lo en thin chuan a chhungte a lo phatsan ta em maw ni aw tiin ngaihdan a nei ta a. A let lehlam chu a hmel a lo danglam deuh a ni ngei ang. Nalani nu chuan I tha meu em? tiin a lo zawt hial a. Bilori chuan Ka pum a nuam lo deuh a tiin a chhang ta tawp. Amah erawh chu a hmel atangin thup a nei tih Nalani chuan a hai mawlh lo. A pasalin thil dik lo a ti lai a va hmu emaw a va hria niin a ring ta nghal a. A pasal laka a ngaihṭhat lohna chu a rawn so liam leh ta but but mai. Chutah a pasal chu ramhuaiin an ti buai aniang tih ring hialin a bawlhlo chu a buatsaih leh ta miah miah mai. Amaherawh chu a bawlhlo siamna no a chawi chhoh lai chuan an pa leh Kanai phone a an inbe lai chu a hre fuh ta. Kanai chuan a rilruahna chu Nalani pa hnenah lo sawi mawlh mawlhin a pasal Alpan kut a thlak nasa thin zia te. A laka a thinrim reng thin thu te leh a mamawh leina tura pek ngai loh dan te chu a lo sawi mek a. Then a duh zia te a sawi chuan Nalani pa chuan lo khawngaih hle in, In inthenna tur atan lawyer tha deuh ka kawh hmu ang che tiin an lo inhrilh a ni. Mahse, pawna an tawng lo ngaithla mek Nalani nu chuan an tawng chu a then a zar chauh a lo hre pha bawk nen a pasal chuan then a tum emaw tiin a chawmawlh ta vek mai. Chutah step ah chuan a lum thla ta. Van neih thlak takin a ke ruh chauh chu a sawh khaw lo hlauh a ni. Doctor chuan ni sawm hnuah a tuamna chu a phelh thei ang tih a hrilh hnuah Nalani nen a fala inbiak a duh thu chu sawiin Nalani hnenah a thu hriat zawng zawng chu a hrilh ta vek a. I hna zawng zawng kalsan la, i pa hi enthla rih la ka duh a ni, a ti ta a. Chutah chuan Nalani chuan a pa chu a enthla tan ta a. A pa chuan pangpar dawr atangin pangpar chu a lei ta ngei a, mahse hmeichhe hnenah kal lovin thlanmual pakhatah chuan a kalpui ta daih mai. He thlanmualah hian Nalani pawh hi a la kal ngai hauh lova, an chhungte boral ta pawh chulai hmunah chuan an phum awm reng a hre hauh si lo a ni. Rang taka a nu chu va call nghalin an awmna lai te chu a va hrilh a, a nu chu hlauhthawnnain a khat ta nghal vek mai. Nalani chu va kal hnai tawh lo tura hrilhin lo haw nghal bawk tur chuan a hrilh nghal vat a. Mahse, Nalani chuan a nu thusawi chu a awih hauh lo. A pa chu va zui ruhin thlan bula lungchhiat hmel taka a ding lai chu mak ti takin a en reng a. He thlan hi Nalani chuan amah hringtu nu thlan a ni tih reng a hre si lo. Amaherawh chu chutiang lam a ngaihtuah hmain a pa chu a zui leh nghal a ngai si a. Cafe ah zui lutin Kanai nen bawk a pa chu an lo thu dun leh ta. Tunah chuan an inngaizawng ngei a nih chu a ring nghet leh ta bur mai le. Mittui luang zawih zawih chung chuan a pa chu a va pan hnai a. A pa pawh chuan lo hrethiam nghalin han insawifiah tum ngial mah se Nalani chuan a ngaihthlak sak duh hauh si lo. Kanai pawh chu an khum hrepin hmeichhe tenawm tak a nih zia te chu a au chhuahpui a. Mahse a pa chuan Kanai thlavang chu rawn hauh cheuhin I tawng tam mah mah lo maw tih chuan a rawn khak a. Pa fa inhnial chu Kanai chuan ngawi rengin a lo en tawp mai a ni. Chutah le Kanai lawyer tur te chu an rawn lut ta rup mai si. A pa hian Kanaiin a pasal a then theih nan a lo tanpui lek chu niin Kanai lah hian a lo hmang tangkai nasa a ni awm e. Nalani chuan a pa chu a ruk a hau lehin amah puitu tam tak a nei reng awm si a. Tinge nang kherin i pui a a tih chuan a pa chuan a sawi duh loh lo a sawi chhuak ve ta. I nu mi zai la lutuk, mi inrinhlelh lo leh mi intibuai a. Hetiang renga i awm chuan i dam chhungin thim lam ringawt i thlir mai ang a ti ta phiar phiar mai. An inhau lai ral khat atanga lo thlir chu Kanai tan chuan a hmuhnawm ngei mai. A duh dan anga hmin kualin a inhauh tir hmiah hmiah tawh mai si. Hei mai hi duh tawk lovin Kanai hian Nalani pa hnenah hian sum thlengin a lo dil thin a. Ka pasalin hman khawp tur pawisa min pe ngai lo tih chhuan lamin a lo inkhawngaih tir kual vel thin chu niin Nalani pa lah hian a hmang tangkai mai mai a ni tih a inhre si lo va, a sum hman tur a pek thin mai bakah a lawyer rawihna thlengin a tum sak hmiah mai si a ni. Nalani thinrim chu a inbeng daih deuh hnuah a pa hnenah chuan ngaihdam te tha takin a dil a, mahse a thlan kalna kha tu thlan nge tiin a zawt ta tlat mai. A pa chu bah deuh nuai atangin ka thian tha tak thlan a nia, traffic accident ah a boral a a ti ta vel a. Mahse, Nalani chuan a pa tawng dan chu man thiamin zep a nei tih chu a hre thei tlat. A nu hnenah chuan zawt turin a kal leh nghal vat a. A nu pawh hian a lo hrilh tha duh lo va, kan thian tha damlohna avanga thi ta thlan a nia a lo ti leh nuai mai. A nu leh pa thusawi chu a inang ta hauh lo. Tu emaw zawk zawk chu dawt sawi an awm tih chu a ring ta a. A hma lawkah khan press ho in pasal neih hma naupai angin Nalani chu an lo chhuah tawh kha a nia. Hemi tum hian a nu zak lutuk chu a lo tal buai a ni awm e. A nute awmpui nu chuan Nalani chu lo call in i nu pindanah a inkalh hnan tlat tiin a rawn hrilh a. Nalani chuan a nu chu ngaihtuah hlein a rawn mang ang ngei mai. Hari chu punin kawngkhar chu Hari chuan tihchhiat a han tum a, mahse a inhawng thei si lo. Leilawn chu la in balcony tang chuan a lut ta hram a. Mahse pindan chhungah chuan tumah an lo awm lo. Bawm pakhat hi lo awmin a bulah chuan naute thil tlem leh lehkha thawn chu a lo awm a. Chu lehkha chu Nalani hringtu nuin a fanu tan a ziah a lo ni. Mahse Nalani chuan lehkha chu a en chiang rawn chiah tia a nu chuan a rawn dang hman hlauh va. A awmzia chu a nu pindanah a inkalh hnan emaw an tih khan inhnuai lamah a lo awm reng zawk a. A fanu boral ta a ngaihluatah a hriat rengna thil chu lo en velin a samzai a dah that chu a lo sufai hi a lo nia. Nalani chu a nu chuan hau hrepin, Khatiang thu thang mai mai vang khan ka intihlum duh i ring em ni? a ti ta zek a ni. Khuma an hmuh bawm chungchang kha Nalani'n a zawh pawh chuan a nu chuan chhang tha duh lovin a thinrim lek lek a. Hetiang bawk hian thlan chungchang a zawh pawh hian a nu chuan chhang tha duh lovin a lo thinrim khum lek lek bawk. Nalani chuan eng emaw tak an zep tih chu ringin a thiannu hnenah bawk chuan a rinhlelhna te chu a hrilh ve a. Kha lehkha thuna thil inziak kha enge ni ang le tih a a ngaihtuah lai chuan a thiannu chuan Harry kha pindanah khan a lut hmasa ber a ni lawm ni? a ti ta. Harry chuan lehkha chu a chhiar chhin ngei a ring ta. Tichuan Harry chu kawmin khami zana pindan chhunga a thil hmuh kha sawi turin a ti a. Lehkha thawn ni awm taka hmuh thu chu Harry-a chuan sawi mah se a chhiar tlat lo. Mahse a hriat chian em em ve thung chu bawm chhungah khan Magnolia pangpar lem chuang crown a awm tih chu a ni. An inbula Magnolia kung nen chuan inzawmna a nei angem? Nalani chuan thudik a va han hre deuh tawh tak em? Amah mai chuan a hmachhawn ngam rih tlat lo a ni. Harry bawk chu sawm lehin a hmaa a pa kalna thlanah chuan an va kal ta a. Mahse, mak tak maiin thlan lunga inziak te chu chhiar theih lo turin a lo inker che vek mai. He thlan hi tu thlan nge tih Nalani hian hre lo mah se, a nu leh pa te chuan thil thup an nei tih a ring nghet tlat a ni.